ole ngai thatu te chi bai le ve kule man lai hian lal fapa huai sin le fing tak mai lukana chu a oma an lal ram chunga nula zong zong te chu azuna chuan an uain anupui ni chu an chak em chewa ma se lukana chuan tu ma chu a hmangai si lawani ni kha chu ram hnuaya zapel turin lal papa lukana chu akal chuaka ram hnuai ala siat ngai lo le mun mak taka chuan kong abo pal ta hlau maya chulai hmuna changa chuana tur kong azon mek lai chuan mi tu ti siat lo ten ron nang chingin an hwal bet ta thut maya lukana chuan tu tengin ni engwangin nge min man ngota thil ti swal ka neim ni ti a han zo chuan an jinga pakhat chuan for ko tenlal rama dan lawai lo lu wanga man ini e sipai te u shwai ro ule atia churam hnuaya kul ro pui taka chuan lukana chu an shwai ta ni chu kularo rel tu chu doi thiam pitar mel chetak mai ni in aming chu chesi ani a doi thiam ra phlaki ti asiat lar ani nge ani Tracy chuan akula chuan doilam thil makdanglam tak tak asiam chuak renga amel chiat awang le alandan makle rap taka wang chuan tu man chu kul chu an hnai ngam lawa zoin chu kul le che vela cheng zong te chuan an chua san zela atopa chuan Tracy ba ka chuan asipai jin tak te chau chu an ta ni Tracy in lukana lo mu chuan amel rap le nel lo zet chuan alo mel khui maya tu ngai ni he kalal ram for ko ten lal ram hi engtin nge ka thu lovin ilo lu ngam zo shem nai to tur chu thina ni mai alo ti a lal fa pa lukana chuan ngoi te min lo ngai thaluk te in chen lal ram lal fa pa lukana kani a heta hian kong ka bawang chawalo thleng kani sin kalphal lawani ti chu kalashiat lo mai ba ka helai mun po hi shiat po kalashingai lo reng ani khongai takin min ngai dam sha mangche atia Tracy chuan ifin hmel hle mai ole acha hetiang ani chau hian ka ngai da mangche thlakha chungin ka zona I chang dik thei ani chuan izale nang ti in lukana hne na chuan asoya lukana chuan chutiang mai chuan mu ole acha lom kapome zona chu min hanzo ta che alo ti a Tracy chuan kala soi zo chia lo dewania ka zona chu I chang dik thei lawani ero chuan nupuya min nei angai don ani a han ti chuan lokana chu alo phude uzoka Tracy chuan a soi zom le ngala zona chu he khovela mechia ti hian engen du ber ti ani atita a lokana chuan a chana tur chu a han ngai tu angal rawa he khovela mechia ti hian engen du mo zona chu a harsa hle mai ti in angai tua Tracy hne na chuan ole acha iduang chuan ni ro se thlakhat nuwa chuan a chana peturin heta hian kalokir le ang ti in a shilta ni Tracy chuan min mutur hian tu ma an local non ngam to ngai hleinem chu wangin he dar thalang hi intiam kamna angin ikeng turani thlakata tlin vele he thil hian helai hmuna min hmule tur hian aron shwai don che ni ithu tiami po chhia emo he dar thalang hi ipai bawani chuan ithil ti man chu I hunge yang ti in lokana hne na chuan asoi ta ni lokana chuan ajil ru in kanlal rama mi fing tak takan chewa ka zot kwal vela ni chuan chana chu ka nei thei mayang ti in angai tu a doi thiam pitar hne na chuan a chawna chu apom thu a shilta ni doi thiam pitar chuan iti thalu tuke ani chuan thlakhat chung chu izalen theyang chana chu wajong toro le ati a sipai te chu thu penghalin lokana chu for ko ten lal ramachang chuan a shwai chhuat tir ta ni an lal rama thlen le hnu chuan lokana chuan mi fing tak tak te lal fanu te le lal nu thlengin azona chana tur chu azot kwala ma se tu man chiang takin an lo shil theitlat lo mai ani chu wangin lal fa pa lukana chu amang ang chan ta hle maya
thla chu aral don tareng maya tun thleng po in chana dik chu kala she thei bok si lo eng tin nge mo ka ti don le eng po ni se thu kalo tiam tu angin ka hlen ngei tur ani ati a dar thlalang chu la chuakin thu achama magic dar thlalang forgotten lalrama tracy hne na min shwai ro le a han ti a mit khap kar le ka chuan dar thlalang chuan ram hnuaya kulmak taka chuan a shwai le ta ni tracy chuan lokana chu phur takin alo dong songa ole lokan iti tha e thlakhat nuwa chuan ilo kir le ta lom I chana chu min han shil te le alo ti a lokana chuan chana engemaw chu ka nei ve nge ya lom chana dik chu poisa ni mayem chuan thil ti theina emaw mangai na dik tak emaw a engemaw ber hi chu anyang chu ti ro ti in ariat kwal nia ania tracy chuan nui hwa chungin a engama chu adik lo thu alo shila lokana chuan ani chuan enge ni ta ang rindan turpo ka she to lo ve ati a tracy chuan I chana kha awain adik lo vai vekani dik tak chuan mechia ten kan du ber chu lutna le zaom na nei hi ni ti in lokana chu ashila lokana chuan makati hle maya zale ngai hlutmo ka voi khatsia na ni ingai dan chu adang lambi hle mai areng thuwa poisa te limna le thil ti theina te hi mechia te hian an phu reng ani he doi thiam mak tak hi afingin angai dan hi kalom zong takani ti in angai tua ti chuan tracy ma chuan a han thing thia tracy iti dikani chaklo zo kani ti kapome tuna hian kanupui ni chu I du ngem ti in asoita a chu thu chu sia chuan tracy chu a phu zoka lokana hena chuan kanin biak remna wang kha nim ni hetiang hian ti in alo zot wata lokana chuan ka thu tiam hlen ka du wang ani e achan chu keima hi ka in za a chuan nangpo ka za bok che ni ti in achanga ti chuan tracy chu shuain anlal rama anu le pa hne na akal pui ta ni lal in an thlen chuan anu pui tur doi thiam pitar mel che tak tracy chu anu le pa ma chuan a shwai ngala anu le pa chuan thil om zia lo she thiam ngalin anu lung oi lo lutuk chu alo chap top mayani lalpo chu alo lom lo hle maya logan eng thil ngei ti hi he nu hi nupuya ineyang mo ti in thinrim takin alo soya lalnu chuan ani theilo kanlal rama hian nula mel thatak tak antamani lom ni engwangin nge ani ber kher hi I thlan ti in riluna em in alo soi ve boka lokana chuan kanu kapa inril ru tur chu ka she thiam alom ma se tracy hi nei turin karil ru ka siam fel to ni ama hi ka za a anne na kalo in tiam tu angin karil ru ka thlak don lawani ati a lokana na chan na sia chuan lal chu a thinrim em awangin ain sum zo lo don ta hiala ma se lal nu chuan abeng dai thei ta sha mani anin nei nan lom lai chuan mi te chuan an lal papa le anupui mel che tak chan chin chu an soi du hle a papa kha chuan abulami hne na chuan ente u kan lal papa du zong hi amak dang dai in ti ve em ati a abulanu chuan nula mel thatak tak te aya doi thiam mel chelu tu khi engtin nge thlan jok lat mai le alo ti ve boka an thu soi chu lokana le tracy chuan an lo she pha a tracy chu alungai ta hle maya chu she thiamin lokana chu mi te bula chuan avakal ta ngala in vai hian ka nge na che u kanin ne na kan lom lai hi chuan tracy chungchang thalo hi soi to lo ula ka du ni areng thuwa ani hi kanupuya ni to a min za sak sham te u ti in an hne na chuan asoi ta ni ti chuan chungmi te chu an kal son ta a lokana che dan chuan tracy ril ru chu an hne hle a kalorin ang che in lokana hi mi paza om takalo ni nge hi kanin ang hian min za thiamin min za puimia lo bokani ti in angai tua ti chuan
an in nei lom na party a chuan an pahnih chuan hlim takin an lam dun ta ni in nei lom na hun a zo hnu chuan an pahnih chuan an pindan lam panin an kal duna kong lai zo te lo oman mu chuan chechi chuan duwa takin apom ta a chu a mu chuan lokana chuan makati in aril ru hne hle maya chechi tuna chuan engtiang taka changi ni ka she to ni imhelan dana wang hian mi zong in an hlau che in fiam tu to nan an mang che a Ijil ru that na hi an sha lo wang mai maya ni ti in chechi hne na chuan soya chu tiang faknari sha chuan chechi chu a hlim hle a lokana hian min hlau lo mai ni lovin min za thiam hle bokani he tiang mi pangil nei le za om hi engtin ngen om the jok le ama hian za phu tak zetani ti in angai tu a lokana hne na chuan zan in chu pindana min lo hak don nia ati a akal sun ta ngala ache dan chuan lokana chu ati shil hai hle zo kani ti chuan hun engemaw chen hnuah chuan chechi chu alo kir le a ma se ama angkha ni lovin nula mel tha em alo ni to a chu wangin lokana po chuan chechi ani ti reng a shelawa tu ngei ni engwangin nge chechi in nei kor kha I ha ka khonge ka nupui chu a reng ti in alo zot ngal mola chechi chuan lukan makiti ti kasia inupui chechi kha kani lom ama chuan forgotten lal rama khan lal fanu kani a an chia tuarin ka mel alo cheta vek mayani ti chuan mi zong in min hlawin chongkam chetak takin min chong khum renga tu man kabula ompo an du talawani nang chau hian thataka min bia in min za thiam em a chu wangin ka an chedon chu a then hli ani ta ni hi tuna tang chuan ka mel that na hi a changin ka nei le thei don ani ni chan ve chung ka mel pa ngai hi ka nei theyanga ni chan ve dang le chu kala mel che thau don ani chu ni chan ve tan chuan ka mel that hun turai du I thlang don nia chuna nge ni nga zana jok ti in lokana hne na chuan azota lokana chuan chutiang chu I chan chin alo ni rengamu ani chuan nupui hmel thalu tuk kalo nei reng che ni chu ma se engtin nge chun le zan chu ka thlan ta kang chechi thutluk na chiam tur chuan hun rei lo te kamamo ni ati a thlan tur zong ngai tua chuan ajil ru buai ta hle maya kanupui hmel thatak hi mi te ma a chun enga han chua pui vel ka chak si a ma se zana po kanupui hmel thatak bula om ka du thau bok si engzok chunge ka thlan ta kang le ati a chutia ain ngai tu abuai viau lai chuan anupui chechi thu soi mei chia te chuan za le ngai hlut an du ni ati chu a she chuaka ti chuan chechi bula chuan avakala chechi zanemo chuna ni emo imel thathun lo thlang tur hian ke hian dikna ka nei lawani ijil ru tur ka she thiamin ka za em che a kanin nei na kan lom laya mi ten I chung chang thalo ta kan soi khan ijil ru na hle ti ka shiani tu hnuwa chuan ka tiang thil khathleng to lo che ka duwa he email thatak nen hian an ma a in lanani chuan an tina thei to lawang che chu wangin chuna jok mel thaturin ka du che ni ti in ashil ta ni chechi chuan I chiang che molukan chu tiang ani chuan zanai bula ka om huna ka mel chetak hi I mu renga ngai do na chin alo ti a lokana chuan chuan ka hmangai na che atire don chuang hleinem midang te chuan ipon lam landan email thatak cha u hi an mu anga ma che ke chuan I chung ril that na po ka sialom chu atok via wani ati a lokanan chu tiang thu a soi hnu chuan chechi chu a hlim ta em a thil eng tak hian aron hwal vela chechi chuan thil om zia alo shi thiam ngala lokanan hne na chuan lokan ilo sha em kha I du thlan na kha lom shiat ka chak em chu min za thiam na le min hmangai na hian ka an chetor chu a hlip ta vek ani hi
chu wangin tuna tang chuan ibulaka oma piangin kamel thareng to don tina ni chu ti in hlim takin a choi siam siama lokana chuan chu tak tak em ni kabula hian kumkhua in I omreng to donem ti in phur em in alo zota Tracy chuan o te reng mai kan dam chungin kanom dun to dona lom ti pa in abianga chuan a fop zewa an pahni chuan an hlim dun hle ani chutatang chuan doi thiam hmel chetaka Tracy chu achang le to ngai lova lokana tan nupui hmel tha le chuan om tak ni in an dam chung hun chu hlim takin an hmang dun ta ni